thirtu zong te CBI le vek ule Sushant Singh Rajput thihna thubuai kal zela kan video ma salama kan tarlan tak angkhan AIMS forensic team in report CBI ya an report nei te an thelu hnu khan CBI te hian thu chhuah dang siamin Sushant Singh Rajput boral na chungchanga hnu chhuina ala top lo thu le engel sang atanga chhui ala ni don thu an tarlang ani kha AIMS forensic team te report a mani in tihlum ani thu an tarlang to bok ani kha tuna hian CBI te hian a tho hni na angreng dewin engel sang atangin he thina chungchanga thubuai hi CBI te hian an chui chhun zom renga News in atarlan zel danin heng an hnu chhuina hi CBI te hian an zo thokhat to ni in atarlanga mi sang zona te zotin he thina kai hnoya thilthleng la ya omte po kau an ni vek nuwa heng an report te hi buat sai ani thu News hian atarlang ani Tarlan zel danin CBI ten report an siam tur hi CBI court lama an hlan le don nia tarlan ani a News in atarlan zel danin CBI team te hian a hma a an report ang deuh tho khan he thina a hian phiar ruk na awanga thilti na hnu ma an hmulo nia tarlan ani le a CBI ten he an report hi Patna CBI court lama an thelu don ni in News te hian an tarlanga News hian atarlan zel danin Rhea Chakraborty chu mo phurtu berapu Church Street CBI te hian kota hian an thlen mai thei thu an tarlang bok CBI ten mi sang oka atanga an hriat record an von that atang le Mumbai police ten an hmalo lak to then khat report atanga alan dan te Sushant Singh Rajput thina thubuai kalme ka rui hlo kai hnoya Rhea Chakraborty ming alan awang le Rhea Chakraborty chung te statement zong lakho min CBI te hian Patna CBI kota Rhea Chakraborty laka thubuai CBI te hian an thelu don ta nia tarlan ani kan tarlan tak angkhan tun din hmuna chuan CBI ten thu top an na siam theilawa chhuina hi an la kalpui mek renga AIMS forensic report in mani in tihlum ani eti in CBI ya report an thelu ta chu an report thelu chu CBI ten lo en non le in CBI lamte po in AIMS forensic team te report hi alo pompui to ani kha TV channel pakhata Union Home Minister Amit Saan komna a Sushant Singh Rajput boral na chungchanga angai dan an zona a chuan CBI ten an chui mek thu le thutluk na an siam thuai abe sei thu asoi bok ani kan tarlan to angkhan Sushant Singh Rajput boral na kai hnoi rui hlo thubuaya mi somni pathum man ani to a heng zinga hian Sushant Singh Rajput staff te zinga mi Dipesh Sawan po Sushant Singh Rajput ta na rui hlo a lei thin awanga man alo ni ve boka Tarlan zel danin Dipesh Sawan thian Sushant Singh Rajput ta na drugs lei thina an pu na chungchang thubuai hi Mumbai High Court a thelut ve nia tarlan ani a Dipesh Sawan thian NCB te chu soisel ve in dan kalin an che ani ati ve bok he athu boy zialu hun hi October ninga dai to ami nia tarlan ani a he thu boy hi November ni rok hian Justice SS Sindele Justice SS Karnik ten an ngai to don nia tarlan ani kan video ma salama khan a chanchin tlem kan ron tar lang to a actress Kangana Ranotin India ramro rel na sanga agriculture bill an pass tak du lo na awanga mi puipung khom te chu FIR khautia alo soi awanga alaka FIR an thelo thu kan ron tar lang to a chuti mek la in tun chuma po hian Bollywood chunga Hindu le Musalman te inkara thudon son nuam lo tak Twitter kal tlanga a post le tak awangin FIR alaka hian thelu ani le ta a he thu boy hi Sahil Ashraf Alian Mumbai Bandra Police Station a thelut ani Kangana Ronot ba ka hian a unaw nu Rangoli laka po hian thu boy hi zialu ani thu antar lang tel bok tarlan zel danin thu boy thelut tu hian Kangana Ronot chu Bollywood chunga hleinei na le indu sakna om chungchanga thudik tok lo asoini in FIR a hian aziaka chuba ka Twitter a le TV channel chen khata interview anei tumin Bollywood chunga Hindu sa khowan tu le
musolman saw khowwan tu te inkara nasatakin inhnial na achok chhuaka kar siamani ti in FIR a hian aziak tel bok nia tarlan ani Metropolitan Magistrate Bandra J Def Y Gule chuan CRPC Article 156 number 3 na tlo chana thubuai hi ze alu ani thu asoya thuzo fia ani hnuwa he thubuai a hian finfia na an hmuh chuan Kangana rono thi man ani mai thei tur thu tarlan bok ani Hathras pong swal thubuai kalmek CBI ten an chhui tan atangin voin October ni somni hi ani somna alo ni ta a he ni som chunga hian angle sang atangin chhuina an thoka he pong swal thubuai a hian mi pali man ani to thu kan video ma salama kan ron tar lang to a Dainik Bhaskar News in atarlan danin heng an mi man pali zinga pakhat hi kumtling lo ani ti hriat chho ani thu an ron tar langa tarlan zel danin he pong swal thubuai an man hi Paul so marksheet atangin kum atling lo ti hriat chho ani hetianga kumtling lo hi jela lada lu danin a phal lo awangin CBI te hian he pong swal thubuai awanga police suspend to chen khat te po thu an zo thale nia tarlan ani voin October ni somni hian CBI team te pong swal a thlenna hmuna hian an vakal le nia tarlan ani a CBI te hian mita thil hmutu nia an soi chotu chu kowin thuzo fiana anei bok nia tarlan ani a tarlan zel danin he thil thlenna hmun leilet nei tupa chu a leileta bu tun singlai mek chol san ri tura an ti po pong swal na hmun bak chu an thlai te sing an phal sak le to thu an soi bok nia tarlan ani kan tarlan tak ang khan he pong swal thubuai a hian mi pali man an ni a an vai hian aligar jela da lo an ni thotan ni October ni sompakwa khan CBI te hian CBI court atanga phalna an hmu angin heng an mi man pali te hi asang thewa zo na zo ani tho tarlan ani a CBI team te hian heng an mi man pali te ba ka hian an chung te theu an ina kalchelin zo na an zot le nia tarlan ani bok hetianga CBI ten pong swal thubuai an mi man chung te theu zo na an zo tum hian an zinga pakhat chu kumtling lo ani ti an hmu chuak nia tarlan ani tin hemi ba ka hian puana thisen ni om tak rong sen kai CBI te hian an hmu chuak bok nia tarlan ani he pong swal thubuai kalmek zela hian CBI ten chhuina an tho atanga ni khat nuwa Aligarh Muslim University hnuaya JN Medical College medical officer pahnih te chu suspend an lo ni to a heng doctor pahnih te hian medical report an siama chuti mek lain Dr. Obeid chuan hospital medical report a zo na siamin ni som hnuwa po pong swal ani le ni lo fin fiana engma an nei thei lo te police lamten a huna tak nu chhuina thokni se hetiang tak hian boina apun nun lawang ti in angai dan asoi chuak ve bok ole khatizong kha tun tum ata na Sushant Singh Rajput thihna thubuai le Hathras thilthleng chhuina le akai noi kan ron tarlan chu ni mai se thlir tu te mutui mangcha ni man nuam vek ule